man lai hian pasal tra pakhat DK anti hi oma DK chuan pu ka zonga pu ka chuan adu om wangani hunrei tak chung thlir kara chuan puk lu na chu a zonga atopa chuan amuta puka chuan min lo lut ve to ni ti hrathiama amero chu puka lut tam chuk te chu ala hrengai lo hrimani puk chunga chuanin tuikhur a awma chu tuikhur chu a zong ani DK chu tuikhur hlu zong chuan puk chunga chuan hunrei tak om to a puk chunga chuan thinlal nu sipai la om tak te an lo oma amero chu chung ram sati bai om tak te chu anau panlaya apa chempek thiang lim mang chuan ram huai la om tak te chu sata an ala meifa pan chang zela ti chuan thimlal nu sipai te be zela puk chung chu fangkol vela amero chu puk chunga chuan lu chan ber tuikhur hlu chu mu tu reng om lo tuikhur hlu tian soi thin chu a ring hlel ruma a chawani an soi dan chuan puk pakhat a awm a tumi puk chu tuikhur hlu ani tuikhur hlu a tuin a piang te chu vanan thlawk anga van thlir kara an awm theih nan chu tuikhur hlu a inbul a piang te chu khawvel hrawm kal senin la hriat ngai lo na khawvela an cheng tu ang lung thu an soi te chu angai to chuaka a thin lunga chuan be seina thar alo om le ta amai ro chu puk le inana TNT man chu pakhat chi anei to a hei hi a be sei om chun ani TNT chu da a halta apuak dura tuikhur hlu reng amulo cho nei to lova puk le nan eng ma nei to lo beido na tum lo akut chuan a lai tangat ngata ama lung pakhata ti chiat chuan hlat taka chuanin eng alo oma chueng chu enge ni ti hrechiang khop mai ti chuan a thil zon chu a vamuta puk chunga chuanin thingkung mawi deuh alo oma chu thingkung hnuaiah chuanin tuikhur hlu chu alo oma chu tuikhur hlu chu a enga moti tur hian a om theia a mawi em ani chu tuikhur a tui chu a ina ti chuan vana chuan a thlawk ta a vana chuan thlir kar alo oma mak tak mai hian an lo thlawka thlir kar te pawh chu thlir kar te chu fangkol vela amai ro chu thil tumber ani lo puk chung lama chuan a zuang thlaya tuya zuang luta tuya chuanin long chia te alo oma nung tol the ni to lo tin hria chu tuikhura chuanin bual turin zuan thlak atuma tho a han la hala a zuang thlata a